Genesis bung somli pakhat Josephan Pharaoh mumang ashilfia tin kumni zat nuwa chon heti hiania Pharaoh chon mumang aneya tin ngaite luikama hian alo dinga tin ngaite bong pui pasari nal tak tak thau tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chawa phai ruang zinga hian an lo tla a tin ngaite bong pui dang pasari por tak tak cher tak tak hi tuya tang vek chuan an hnuwa an lo chuak chho le a bong pui dang te kianga luikama chuan an lo ding hloma tin bong pui por tak tak cher tak tak chuan bong pui nal tak tak thau tak tak chu an ei zo ta vek maya chuti chuan Pharaoh chu a thang harta a tin a han mu hi le a mumang a nei le a tin ngaite bukung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi an lo chuaka tin ngaite chumi hnuwa chuan vui sari sin te te ko chhak thli chem ro rim rem hi an lo chuak le a tin vui sin te te chuan vui sari lian tak tak tha tak tak te chu an lem zo tamaya tin Pharaoh chu an thang hara tin ngaite mumang alo ni a tin atuk zinga chuan heti hian ni a aril ru chu alo mang ang ta hle a ti chuan mi atira ai kupta rama midlak doi thiam zong zong le mi fing zong zong chu kawa tin Pharaoh chuan amumang chu alo hril hloma nima sala Pharaoh hril fia thei tu ma anom silova chumilai chuan wain pe ho tu ber chuan Pharaoh nena voina hian kati sual ka hre chuak ta Pharaoh a chielo te chunga athin ora ti chuan veng tu pol ho tu ina chuan keile changsiam ho tu ber chumin tan tira tin keile ani chuan zan khata mumang kan neya mumang om je hrang ve ve ani kan nei ni tin chuta chuan kan hnena veng tu pol ho tu chialo Hebrai mi tlangwal pakhata oma tin ani chu kan hrila ani chuan kan mumang te chu min hril fia ta a kan mumang ang zia zelin ani min hril fia ve ve ni tin heti hian ni a min hril fiang takin alo om ta nge yani ke chu ka na tho hi min tho tir le a changsiam tu chu khai hlum ani ta a atia chuti chuan Pharaoh chuan Josepha chu a kau tir ta ngala ti chuan man mo takin ribata chu an hruai chuak ta a tin ani chu ain met faya asil fen chu thlaka Pharaoh nena chuan avaluta tin Pharaoh chuan Josepha nena mumang kaneya ashil fia thei tu ma anom lova nangin mumang hi athu ihriat chuan ishil fia thei ti ichan chin hi mi soi kalaushia atia tin Josepha chuan Pharaoh chu changa chu keima omani love pathianin Pharaoh chu thlamuan thlak takina changzo kang atia tin Pharaoh chuan Josepha nena kamumanga chuan ngaite luikama hian kalodinga tin ngaite bong pui pasari thau tak tak nal tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chawa phai ruang zinga hian an lo tla a tin bong pui dang pasari ber tak tak por em cher tak tak chutiang reng renga chia ai kuptaram zong zong pua kalammu ngai lo hi an hnuwa an lo chuak chho le a tin bong pui cher tak tak por tak tak te chuan bong pui pasari thau tak tak lo chuak masa te chu an ei zo tamaya tin an ei zo hnu po chuan an ei ti a hriat chuang lo ati rang pok khan an la porta renga chuti chuan ka thang harta a tin kamumang dang lea chuan ngaite bukung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi alo chuaka tin ngaite chumi hnuwa chuan vui sari voisil sel sin te te khochak thli chem ro rim rem te hi an lo chuak le a tin vui sin te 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 chuan vui sari tha tak tak te chu an lem zo tamain ka hmuwa tin midlak doi thiam ho te chu ka hrila nima sela mishil fia thei tu ma anom silova ti in asoya tin Josepha chuan Pharaoh nena Pharaoh mumang hi mun khatani
Pathianin athil ti tur chu Pharaoh a hriat tir ani chu bong pasari thatak tak te chu kumsari an ni a vui sari thatak tak te chu kumsari an ni boka mumang chu mun khatani tin an hnua bong pasari cher tak tak por tak tak lo chuak chhote chu kumsari an ni a vui sari asi hlir ko chak thli chem ro rim rem te nen chuan chung chu tram kumsari turani chu chu ni Pharaoh hne na ka soi kha Pathianin athil ti tur chu Pharaoh a hriat tirani hi ngai te ai kuptaram chung zong zonga hian hausak ton to kumsari alo thleng don chumi hnuah chuan tram kumsari alo om le ang ti chuan hausak na zong zong kha ai kuptarama hian thei ngil ani vek to ang tram chuan ram hi a ei chhajawang hausak na kha azui tu tram awang chuan herama hian an hreto lawang anasa hle don sia tin mumang Pharaoh voi ni anei non tirna chu hemi wang hian ani thil ti tur chu Pathianin ati nge a Pathian vekin a thlen tir lok don awangin chuti chuan tuna hian Pharaoh chuan mi pakhat bengwar tak fing tak mai zong chuak sela ai kuptaram chunga hian hotua om tiro se Pharaoh chu ti sela tin ram chunga hian hotu te ruat sela hausak kumsari chung chuan ai kuptaram bu hi mun nga thena mun khat zel khom ro se ti chuan ani chuan chung kum that lo thleng tura bu zong zong chu lor khomin Pharaoh nuaya om turin khua te la etan bu chung khom sela vong tlat ro se ti chuan drama wanga ram hi aboral lo nan bu chu tram kumsari ai kuptarama lo thleng tura tan chuan he ram atan hian inrin lo na tur ani ang atia Josepha chu ai kuptaram hotua tang tin chu thu chu Pharaoh le achi hlo te zong zong chuan tha anti zong takani a tin Pharaoh chuan achi hlo te hna hetiang Pathian tharau om na mi hi ka hmu zo donem ni atia tin Pharaoh vek chuan Josepha hna Pathianin chung zong zong chu a hriat tir che wangin nang anga bengwar le fing reng hi anom love nang hi ka chung te chunga how tu ai omanga ka khwale tui zong zong hi I thuang zelin an omang lal thut pha thut thua chau hian I ain kalalang atia Pharaoh vek chuan Josepha hna ngai te ai kuptaram zong zong chunga hian how tu ka siama che atia tin Pharaoh akutata aming nem na zong bun chu aphoya Josepha kuta abun tira puanzai sina siam silfente abela angonga rangka chak thi aur tira tin atolai lir nei pani na chuan a chuan tira ama chuan thingthiru ti in an au zela ti chuan ai kuptaram zong zong chunga chuan ho tua siam ta a tin Pharaoh chuan Josepha hna kei Pharaoh kani nangma thu lo chuan ai kuptaram chung zong zonga hian tu man an kutemo an ke emo an lek lawang atia tin Pharaoh Josepha minga chuan Jafenat pania avua on khopui thiam Potifara fanu asena thi nupuya nei tir boka tin Josepha chu achuaka ai kuptaram chu afangta a tin Josepha chu ai kuptaram lal Pharaoh ma din lai chuan kumsom thummi ani a tin Josepha chu Pharaoh hna ta chuaka ai kuptaram zong zong chu afang chuak ta a tin kumthat kumsari chung chuan lei chuan hlok takin bu achua thina tin ai kuptaram kumthat kumsari lo thlenga bu zong zong chu alor khoma bu chu khuwa te chuan achung khom ta a khotina avel lova bu theu chu achung khom zela ti chuan Josepha chuan bu chu tam tak tuifin ria ta triau vut zat lain achung khom ruya achiar po chu abang ta hiala chiar sen rual anita silova tin tramalo thlen ma chuan Josepha chuan fapa pani aneya chumi te chu on khopui thiam Potifara fanu asena thi chuan a hrin sakani tin Josephan
afatir minga chun manasia asa a pathianin ka thorim na zong zong le kapa chung te zong zong chu mi thei ngil tir ta sia atia tin afa panni na minga chuan Ephraima sa a pathianin ka shom turna rama hian chimi thla tir ta sia atia tin kum that kum sari ai kupta rama lo thleng chu alo veita a tin tram kum sari tur chu Josepha soyang takin alo thleng tran ve ta a ram tina tram alo tlata a ai kupta ram chung zong zong ai ro chun ei tura oma tin ai kupta rama mi zong zong chu an tram vele faro hna ei tur dilin an ava tin faro chuan ai kupta mi zong zong hna chuan Josepha hna kalula ashila piang cheu chu tiro u atia tin tram chu leichung zong zonga chuan alo tlata a ti chuan Josepha chuan chhun khom na in zong zong chu a honga ai kupta mi te hna chuan a shala ai kupta rama chuan tram chu atlana sa hle sia tin leichung zong zonga tram chu atlak na satawangin ram tinami te chu bulei turin ai kupta rama Josepha hna an kal thina athu thiang hlim kan siar kan za tan lalpan malsom ro se amen